Awle thiltu zawng zawng te chi bei vek ule, ka hming chu AP Ralte a ni a, AP a ka ni a, ka hming pum hi ka lo sawi fo tawh thin a, ka channel en thang chuan in hre tawh ang a, en thar te subscriber thar te kan awm zel avangin kan sawi thar leh ang a, Lal Anpuia tih a ni a, AP Anpuia, a Mizo tawng tak chuan AP tih zawk awm tak a ni a, mahse a sap tawng angin kan lam zawk ta a, AP a, AP a tih hi mi min koh dan, mi zawng zawng min koh dan a ni a. Mi zawng zawng an ti la aw, a ni vek chuang lo a, a tam zawk min koh dan a ni a, chumi hming chuan ka channel hi AP Ralte tih a ni a, hei hi ka logo kha a ni mai a. Caption a inhmuh ang khan tun tumah hian YouTube ka zin kawng tih ka sawi dawn a, YouTube ka bul tan tir atanga vawiin thleng leh tun hun thleng ang enge eng eng nge thiltute tana pawimawh motor vlogger ni tan motor vlogger ni mek tan te a lo ti thar tur lo ti ve duh te tan te a tangkaina te a lo nih palh takin tih ah tih thu ah te leh share ve hrim hrim cheu hi ka duh a hei kar hmasa ni ninga Sunday hmasa a nih chu maw vawiin Monday ni a ni 13 a ni a September ninga atang khanin hei tunlai hri kan buaipui em em corona virus hianin kan chhungkuaah enge positive contact kan awm avangin ka han inkhung ve ngat ngat a kar khat leh ni khat vawiin Monday ni tawh a kan inkhung a chuvang chuan ka reh deuh vang vang a video pawh ka siam lo a ka write lo a weekend ah pawh ka write lo a ka kha ka lo update ve hrim hrim a kan reh deuh chhan kan reh deuh vang vang na chhan a kha chuan tun tum kan video hian give away a awm dawn a kan sawi duh chu a lai ah pawh ka sawi ngak kan give away kalphung tur a chu tin YouTube zin kawng tih a nih angin YouTube ka tan tir atanga vawiin thlenga sum ka hmuh tawh YouTube atanga sum ka hmuh tawh zawng zawng hi a ta tel tawp kha ka rawn sawi bawk ang a, tin a pawimawh tur ang chi ka rilru awm ang te sawi dawn chuan rei tak sawi tur awm a ni kum li bawr vel kan lo buaipui ve tawh ta YouTube channel hi tiang hian kan lo kal ve tawh ta a, chumi ni vang chuan sawi dawn chuan sawi tur tam tak awm a mahse tawi thei ang berin ih sawi hmaih te pawh ka nei nuai dawn a. Ih inpuahchah lem loin ten ka rawn ti thut a, video siam tur te awm si lo a, ih tangkaina te thlirtute tana tangkaina a lo awm hlauh palh takin tih thu ah tiang hian ka rawn ti chawp chilh chuk chuk a. Umm a hmasa berah chuan tuna AP Ralte channel tih hi 2000 leh 2000 leh 2012 a ka siam a ni a, 2012 June thla bawr vela ka siam a ni a, chumi hma chuan channel ka nei thin a, 2008 a ka siam a ni. Chutah chuan video sawm bawr vel ka dah hman a, video sawm bawr vel ka dah hnuah khanin aw a password kha ka theihnghilh ta tlat mai a, bakah khang lai khan 28 pakua chho tih bawr velah kha chuan internet tun angin chak kan la nei lo a, fiber pawh kan la nei lo a, broadband broadband kha chu a awm tawh a, BSNL broadband kha khang lai khan BSNL broadband kha kan pawt ve a, theih ang tawkin ka han ti ve a mahse chak tawk lo a, ka han bansan leh a, chuan. Khatia ka han thar thaw leh sari 12 chho a han thar thaw leh khanin ih ka password kha ka hre tawh si a tian tuna han AP Ralte tih a tharin ka hawng leh a chuan tuna ka channel AP Ralte hi lo ni ta a 12 30 24 25 so kum kum kua umm kum ku bawr vel ang chu ni tawh a mahse motor vlogging ka tan taka hi chu 2018 a ni maw 2018 a ni khami story kha kan sawi tur a chu a ni a ih. 70 vel atang khanin 2017 bawr vel atang khanin YouTube hi en tak tak hian ka en a, a hma chuan ka en lutuk lo a, ih thil dang eng nge social media lampang Orkut kan tih ang chi te thil dang dang ang chi kha kan lo buaipui zawk a, chuti lutukin YouTube hi ka en lem lo a, video chu dah thin tho mah ila chuan 17 16 17 chho bawr vel atang khanin YouTube hi kan lo hmelhriat ve tak tak, kan lo en ve tak tak ta a, internet te kan lo nei chak ve deuh tawh bawk nen. Chutah chuanin ahh motor vlogging hi ka en fuh tan ta a ni. Umm motor vlogging ka en fuh tang khanin ih hmuhnawm ka tia keimah khan phurna min pe a, hei hman chuan nileng thak thak te khan ka en mai a ni. Khatiang khap khanin motor vlogging kha ka en nasa a, chuan ahh 17 khan full swing in ka en tawh a ni, 17 chho bual vel kha chuan keimah tih chakna rawn awm tan tawh a ni motor vlogging hi maw tuna ih kan content ang chi ride pah a tawng pah a khatiang a han tih vel a kha chak khawp mai chhan chu ih ka chak leh zual a chhan chu ride nuam ti mi ka nia youtube kan hmelhriat hma te atang ride tawh thin kan nia bike hi 20 paruk ah kan lei nei ve tan a keimah hmingin chutarang ride char char chu kan ni ve a umm phak tawkin weekend ah te kan ride a khatiang khan thian te ho nen te kan chhuak a khatiang a ti chi kha ka lo ni ve a chuta karah videography kan lo tui a photography kan lo tui a editing lah. Bawlhhlawhna tawk velin kan lo thiam ve zel bawk nen khang zawng zawng in chaw bek kual nen khanin keimah khan chakna awm ta a ni. Mahse ka ti thei angem ti thei lo angem tih kha ka inngaihtuah ve nasa em em a, ka tlin angem tih te a chhan chu motor vlogger chu nakinah pawh kan la sawi ang a, motor vlogging chu a hau tak a ni, hau tak lutuk a, hmanah pawh khan ka sawi tawh a, lunglei atanga kan haw khan mi hausa game a ni he thil hi chu, mi hausa tan lo chuan thil harsa a ni ka ti a, kan tui lohna turah kan tui a, a buaithlak a nih hi ka ti a, ba pawh kan ngah phah reng a ni, sawi tawpah chuan maw umm. Camera ti hrang hrang maw GoPro te ti hrang hrang drone thlengin a niang chu lo ngai ih a ih video tha kan duh chuan umm video tha kan duh ve si a GoPro ih action camera pawh a tha te lo ngai a chuan camera video camera eng nge still maw khatiang ti hrang hrang a lo ngai a bike a lo ngai a chet chhuah a ngai a petrol a ngai a ei man a ngai a maintenance bike maintenance a lo ngai khatiang khan. Sum thuni nu ni motor vlogging hi chu dik tak chuan full swing a tih dawn chuan maw khang zawng zawng ka ngaihtuah a ni ka tin ang em tin lo ang em tih te ka ngaihtuah ve thin a mahse ka chak si a ka phurna nuam ka tih a ni si a kha thil kha tichuan umm ka siam ang ka ti ta a chutah ka siam ang ka ti a ka rilru a lo lian hmasa ber ka siam chhan tur ber a ka point lian ber chu Hei hi point chi thumin ka then ta a, chutah chuan ka sul hnu dah that nan YouTube hi ka hmang dawn ka ti ta a ni. Ka sul hnu dah that nan ka that lai huna ride nuam ka tih ber nuam hobby maw ka hobby a ni ber ang chu nuam ka tih ber heng zawng zawng hi video in ka siam ang a, ka siam zel ang a, ka kalna te ka siam zel ang a, ka ride na te ka siam zel ang a, ka zin na te ka siam zel ang a, umm ka dah tha ang, dah that nan ka hmang ang ka ti a ni. Pahnihna chuan. Heng ka sul hnu zawng zawng tam tak hi nikum hmasa a Aizawl khawpui chhunga ka tlan mai mai na te, kumina Aizawl a khaw chhunga ka tlan mai mai na te, tun atanga khawvel a la awm zel chuan kum 50 ah chuan a la hlu ang. Thangthar ten, nakin a thangthar lo la awm tur ten he video hi an la hlut ang. Chuvang chuan ka ti dawn tih kha point number 2 chu a ni. Point number 3 ah chuan ka chak ber nuam ka tih ber tur, hlimna min petu ber, keimah hlimna min petu tur nia ka hriat avangin kha kha ka point pathumna chu a ni ta a ni. Umm, chu chu YouTube channel ka neihna chhan a ni. Tichuan, tum tumah hian shout out tur ka nei a, ih 70 miles bikers tih a ni a, Siha a awm an ni a, an ni hi ih ih channel pawh YouTube ah an nei a, description an channel ka lo dah ang a, tin charity group an ni a, tanpui ngaite tanpui thin an ni a, bikers te hi Weekend a chak deuh deuh a tlan a, zu ina che sual a khatiang ngawt kha kan ni lo. Fel tak tak, mi tanpui thin, khawtlang tan leh ram tana thil tha ti thin tam tak an awm a ni. Chu chu chung zingah chuan 70 Miles Riders te Siha a tanpui ngai te tanpui tura din pawl din bikers group te khawngaih takin ka channel viewers leh subscriber zawng zawng ten a hnuai description a link ka dah hi min lo check in lo check ka duh a. A theih chuan a theih hram chuan inkhawngin kan rawn dil bawk a, min lo subscribe turin kan lo dil bawk e. Tin, 70 Miles Riders te in kal leh zel tura duhsakna ka hlan che u. Umm, tichuan YouTube channel chu neitu chuan 2017 ah chuan rilru chu kan nei chho tan ta a. 17 ah khan a nihna takah chuan inpuahchahna hun ka hmang a ni ber. Chuan ti ve dawn ta ila, ti ve ta ila engtin nge ka tih ang tiin tih khan inpuahchah a, mahni tawkin ka nei chho ve char char a, bike te ka han nei thar a, a hmain FZ 616 kan nei thin a, FZ 25 ah ka han in upgrade a, a chhan chu motor vlogging ka tan dawn tih ka tum vang khan leh kan bike te tlemin a lo hlui ve deuh tawh bawk nen thar lo awhna nen ka tih ang khan ka han in upgrade a, phur tawh a ni khatah kha chuan maw tichuan bar thla engtik ber nge ka hre tawh lo a 17 ah khanin ih action camera kan chah ta tap a action camera te pawh hi keipawh tir atang a tirah chuan GoPro in ka tan bik chuang miah lo a nia SJKMJ6 in ka tan a chuan kan chah a Amazon ami a lo thleng a kan phur em em a mahse ih ka ka zam ve tho a ni tih ve tawp rik ngawt a kha zahthlak ih mahni insitna kha a tam lutuk a. 17 ku hmu chuan ih chutia right em em motor vlogging em em tilo chuan kan tluan a mahse eng eng emaw thla te chu kan la tan a video te pawh chu kan dah neuh neuh tan a eng eng emaw umm tichuan 18 alo ni a January thla atangin kan tan ta a ni ka tan ka tih awmzia chu helmet ah GoPro kan eh action camera jcam kan mount a kan han ride tan ta a. Cheng khan khan ti chho nawk nawk a camera eh kha camera khan kha action camera khan video ka siam tam hman lo em em a chhan chu thil tha aia tha duhna kha a lo awm nghal ta a ni. Video tha leh tha lo kan lo hre hrang ve si a, kan lo tui, kan lo luh chilh maw khami kha a lo ni ve si a, chuvang chuanin GoPro in a thil tih theih kha kan lo hre ve kur bawk si a, chutah chuan GoPro awhna kha lo khat nghal mup mup a, chutah chuan ka thianpa Chris-a computer photo house hi kan bet tap a, ani hianin Hero 5 lei ka tum a, Hero 5 kha a lo awm lo a, 6 chiah kha a lo nei a, 6 kha a lo thleng chiah tia kha kha a chah thlen hmasak ber a nia 6 kha hei tuman an la la lo i duh chuan la nghal rawh tia ih khang lai khan sing thum sang hnih vel niin ka hria ka hriat sawi loh chuan chuan Hero 5 kha sing hnih sang ngai vel a ni Hero 5 kha ka duh tawk chiah ka ti a mahse la rawh i inchhir lo ang Hero 6 hi a ti deuh tlat bawk sia bakah nghak turin 5 kha engtik nge lo thlen dawn a hriat bawk si lo ka mamawh tawh sia. Tichuan photo house ah chuan ka va kal ta, ka va la ve tawp ta, GoPro kan neih tan chu ni a, unboxing te pawh kha ka video hlui a awm vek a, heng ka sawi tam tak hi ka video hlui a awm vek a nia, tichuan kan tan chho ta, a tirah chuan ih enge hmanrua te pawh keini pawh engmah kan nei bik chuang lo va, GoPro pakhat khan ka han ti nawh nawh a, ih enge mic adapter pawh kan nei lo a, tawng te kan han duh ve a. A chang leh helmet visor hawng chungin kan han tawng a, a chang leh voice recorder te kan hmang a tikhan kan han zawng chup a timeline ah a inmil zel ai tur buaithlak thei em em a ni. Tichuan khatia GoPro kha han nei kha min ti phur zual a ni. A chhan chu a video te a lo tha tawh si a, a fiah bawk si a, phur em em a, ih nuam tih berah keimahni nuam tih ber chak berah kan zuang lut bawk nen khan khatiang khan ka han ti chho nual nual ta kum 2018 ah mic adapter te Ka han lei chho a tiang khan ih tawng chi tawng chi in ka han khawsa ta a ih bike khalh a video siam thin hi tam tak kan awm a Mizo ah pawh a then chu chak deuh a tlan thin te kan nia tawng lem lo a then chu tawng chi te a then chu tawng lutuk lo review pe chi te pawh kan awm a chi hrang hrang kha tiang khan category hrang hrang khan awm ta kei chu a tawng chi tlan pah a tawng tawng tam ka video hrim hrim hi za a. Sawmkaw bual vel chu tawng a ni ang. A bak tlem te hi tawng loh ngawi renga tlan ang chi maw music han play zeuh ang chi kha a ni a, khatiang chiah khan kan lut ta nia. Sawi tur kha khatiang chiah ka zuan lu vang khan sawi tur hi a vang thin ni, sawi tur hi ka duh thin ni. Harsa ve khawp mai tih chu keini pawh ih dik tak chuan ih sawi tur hi vang thin ni. Mahse ka inpuahchah nasa kan sawi lawk ang a. Inpuahchah nasa thei em em a, hei kar tawpah te kan ride dawn hi chuan kar tir atangin plan kan lo nei sa ta, chumi ah chuan ka ride anga chumi ah chuan ka kal anga tih hi rilru ah chuan a lo awm sa ta, chutah tak chuan enge ka sawi ang tih kha ka chhinchhiah thin a ni. Ka rilru awm chu chu sawi la tha ang chu chumi chu sawi la tha ang tih ka rilru awm kha chhinchhiah thlap thlap ta, tin aw a chang chuan phone ah te pawh ka chhinchhiah a ni, khatiang khawp khan ka inpuahsah ka inpuahchah thin a. Zana ka mutna ten ka rilruin lem che ka chang thin ni, tia ka tlan chhuah che ka tawng tur, ka sawi tur ang chi te hi kan sawi der vel thin a tian chhing chungin khatiang khanin ka inpuahchah thin ni. Umm motor vlogging tuna keima tih ang chi ti tur hi chuan inbuatsaih ve angai, inbuatsaih lutuk lo chuan tlem chuan heng ih sawi tur hriat mai loh chang te pawh awm thin, mahse inbuatsaih inbuatsaihna that na nana kha chuan sawi tur te kha lo awm ve zung zung thin a, tin tunah chuanin hei kan sawi duh ang a, kan lo rei ve tawh ta ti mai ang, insawi theihna pawh ni loin kum li bawr vel kan lo ti ve tawh ta a, aw nuaih khat te kan lo tling tawh a, subscriber eh chumi ni vang chuanin sawi tur hi chu a lo kal ve zung zung tawh a, tin kan peng lawk anga zawhna min zawh thin subscriber ka height na chhan hi. Subscriber zat ka hike na chhan hi fimkhur thil thu a ni a, hei chu engtikah maw ka rawn dah leh tho ang a, a chhan chu tunhnai hianin company hei phai lampang atangin min rawn be neuh neuh tu advertisement chungchangah chumi zat second sawmtum i video clip ah kan lo insert anga chumi zat chu kan rawn peng che tih offer vel hi an rawn siam reng a, ka ning deuh hlek a khang ho kha ka be peih vak lo a chuvang chuanin subscriber ka hide lawk a, tunah hianin update berah hianin ih nuaih khat bakah khan sanga Zali 37 bawr vel tunah hian min subscribe leh tawh a, ih subscriber zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a bik takin subscriber chungah tun tumah hian nasa takin lawmthu ka sawi leh bawk cheu lawmthu ka hrilh leh bawk cheu a ni. Tichuan ka han kal chho ta zei lo takin 28 ah FZ 25 nen khan in kum tluanin kan han ride dawn a 18 chho bawr velah nuam ka ti em em a hmun hrang hrangah kan ride a, Pathian zarah kan van nei a 18 chho bawr vel khan keimahni hna thilah office thilah kan zin nasa em em a. Chungah chuan office motor a ni emaw, sumo in a ni emaw khang khan kan hotute hnenah bike in ka kal mai nge ka ti a, bike a kal khan tikhan ka vlog nghal zel ta chuan video ka neih hnem phah ta a ni chumi chumi vang chuan tichuan video tam tak kha ka neih phah ta chuan chumi 18 chu tikhan ih. Mahni thiam ang tawkin kan han chho ve ta a, nuam tiin kan hlim a, min min ti lawm a, kan thil tiin min ti lawm a. Mahse kan sawi duh chu bul tan tir kan ni a, sawmpariat chhoah rilru down na te, mi sawisel na te, ahh IG ah DM te, comment ah comment hming khawh eng nge comment rilru ti down thei te tam tak a kan dawng ve a ni. Ih i channel hi ho lutuk ti tawp rawh, i zei lo si chuti khati tih thlengin kan dawng ve a ni. Khang zawng zawng kan dawn khan titir kan lo ni bawk si a, maw inthlahrung tak chung zak chung chung sin tih kan lo ni ve bawk si a, min ih min sawisel ang a, sawisel lo ang a tih rilru pu kar chho bual vel awm lai khatiang a sawiselna a kar fak faktu tam tak kara sawiselna pahnih khat a lo awm khan rilru kha a lo nat ve duh thin a ni. Rilru nat deuh deuh chang tam tak ka nei a, mahse ka rilru a lo lian ber thin chutia rilru nat taka ka awm thin a. Ih enge ka channel hi ka ti tawp mai dawn a man le aw tih hial khawp a rilru down a ka awm lai pawh a ka rilru a lo lian ber thin chung sawiselna zawng zawng rawn hliah khuh thin a chu ka channel siam chhan point thum ka siam khan a rawn hliah khuh thin a ni maw kha kha hnung lamah ka dah hma lam panin ka kal zel ta a ni ih enge ka rilru ka tih down phah duh lo nih chu pakhatah chuan sum duh vang te lar duh vang te aww. Enge aw chung vel vanga siam chu ni ila chu ih ka channel hi ka tawp na rei tawh ang beidawnna khawp sang leh sawm pariat chho zawng zawng ah khan beidawnna khawp a awm a ni hah takin kan kan hah takin kan write a ih sum sengin mahni sum sengin lirthei kan keimahni ta kan hmang a sum tam takin camera kan lei a tiang khan a edit theihna turin computer te kan upgrade a. Tikhan sum tam tak sengin kan ti ve loh lo a mahse view a awm ngai lo, comment a awm ngai lo, subscriber a pung ngai lo maw? Khang zawng zawng khanin khang zawng zawng beisei avanga view kan beisei avang te, comment kan beisei avang te, subscriber kan beisei avang te a kan siam khami kan mahni kan enge kan siam chhan lian ber ka siam chhan lian ber chu ni se keimah ah chuan tawp sanna tham a ni. Khang lai zawng zawngah khan mahse ka tawp san ka tawp chhan ka tawp san duh miah lohna chhan chu ka point thum kha la ni char char a ni. Tuman en lo mahse ka video ka dah zel ang, tuman comment lo mahse ka dah zel ang, ka siam zel ang, ka write zel ang, ka sul nui tam thei ang ber youtube ah hian ka dah duh tih kha ka rilru ah lian takin a awm a, chumi ni vang chuanin tih khan ka kal zel a ni. Sawmpariat chu ka kal zel maw chuan sawmpakua a lo ni ta kum sang hnih sawmpakua chutah chuan YouTube a keimah theih pa tawp a, nuam ka tih ber hlimna min pekna, hlimna ka hmuhna, ih ka right a hlimna min pekna khami YouTube avanga hamthatna ka hmuh chu a rawn intan ta a ni. Beisei loh lam atangin Pathian khawngaihna a zarah YouTube channel ka nei atanga khawngaihna mi hmangaih nge mi duhsakna ka dawnna hmasa ber a lo thleng ta a, phone call March thla bawr vel khan a lo thleng ta keimah. Chutah chuan Thansanga insan siam a hain min rawn call a, Puma a an GM in min rawn call a, hei aw i bike hi check up te kan duh a, i ride pui nasa sia, rawn kal rawh, free servicing kan lo tihsak ang che rawn ti ringawt mai a, a awih awm loh zawk a ni keimah tan chuan ka awih lo a, nih takah chuan ka awih lo a, ka rawn kal dawn e ka ti Kolasib a kan zin lai nia. A leh a leh pe karah kan haw a, a leh pe karah kan haw hnuah pawh ka phone duh mai lo a, an ti mai mai nen ka ti a, mahse han call loh tawp chu ka ti ka call back a, chutah pawh chuan umm engmah sian a ngai lo ang maw in ti tak tak em te ka la ti zawk a ni, an nui mai mai a mah chu hei kan pu in i video te lo en thin a, rawn kal rawh kan ti tak tak alawm a ti a, chuan a tuk nilai ni ah ka kal ta a, kan haw ka nilai ni ah. Chutah chuan ka video hluiah khan a awm a, ahh engkim thlak ngai zawng zawng, a chhe lai zawng zawng khan a rawn thlak ta vek a, min sil sa vek bawk a, a siam man ringawt bawk a, sing chuang a niang ka ring, an khawih man ringawt pawh kha a tham lutuk, khami ni vang khanin ih khami ni tluka ka lawm kha a la awm lo youtube channel ka neih hnuah, youtube channel ka neih avanga khatianga duhsaktu ka dawng ringawt kha ka beisei loh lutuk. Tuk lamah kha tianga enge duhsakna ka dawng kha ka lawm tuk a ni. Ih khami ni kha chu ka theihnghilh thei lo. Ka lawm zia kha a taka tawngtu i nih loh chuan mi rawn hriatthiam pui thei kher lo mai thei. Mahse kei chu ka lawm em a ni khang lai khan. Subscriber kha sing khat pawh ka la nei tling lo ang khang lai khan ka ring lo. Chutiang vel chauh chu ka la ni a. Mahse duhsakna kha tiang khan dawng nghal ringawt kha ka lawm. Pathian Pathian hian min awmpui mal min sawm tawp ka ti lo thei lo. Pathian malsawmna avang liau liau kha tiang khan mi duhsakna kan dawng nghal a. Ka lawm em em a ni. Chuan khan sawm sawmpakua chu khan an hmang chho ta kum ka tia ka mian Yamaha in mi han tihsak khan phurna keimah min pe a tikhan ride chakna video siam chakna mahni nuam lo ti bawk nen hlim bawk nen maw khan ka han ti chho leh ta a kum lai bawr kum lai hawl bawr velah sawmpakua kum lai hawl bawr velah group lian tak pakhat whatsapp group kan han din ta a group ride kan han organize ta a mi 37 lai kan tel a chungah chuan chumi group ride a tel ho group chu la kal zelin tunah hianin ih pawl lian tak pawl tha tak ih pawl genuine tak awmze nei taka kal tanpui ngaite tanpuitu umm retheite tanpuitu maw theih ang tawka mahni sum pawh ui lova mite tana tanpui tura pawl din charity group Bikers Brotherhood kan tih kha a lo ding chhuak ta vawiin thleng hian genuine takin kan la kal a lawmawm em em a kha thil pawh kha. Tichuan sawmpakua an chhoh ta zel ta teh patawpin kan write a ih kilometer hi singkhat hi ka project ziah kum tin hian ih sangkua sang sangriat sangkua singkhat leh sanghnih tih hetiang bawr vel chu ka tlan hrim hrim a umm nikum kha ka tlan tlem khawp mai a sangkua ka tlan tling lo a a bak kha chu a hma kum ho kha chu sing a kai deuh vek a ih chutiang bawr vel chu a ni a ih chungah chuanin ih sawmpakua chu ka han hmang zo ta a. Ih sawmpakua kum tawpah ih Yamaha in leng turin min sawm a, chutah chuan MT tuna MT ih ka kawl mek a hi ih hawh tur kawl hawh turin min pe ta a ni. Ride pui nan hei hi na kum chhung zawng sanghnih sawmhnih chhung zawng lo hmang phawt mai rawh a ti ta. Khami ringawt pawh kha ka tan chuan a lawmawm lutuk a ni. Mahni bike lo dealer in kan bike hi lo khal ve rawh a han ti ringawt te kha a lawmawm lutuk a ni. Maw duhsakna tawp khawk a ni kha ka chung zawng zawng chu nangmahni vang te, Pathian vang te, min duhsaktute vang te a ni. Ka lawm, ka lawm. Chuan January ah chuan December last week vel niin ka hria ka lak chhuah kha chuan kir ta lo chuan 20 sanghnih 20 chhung zawng chu kan kawl ta. Sanghnih 20 ah plan lian tak kan han nei ve a, kar khat chhung bawr vel March, April thla bawr velah kar khat chhung bawr vel chawlh lahin Interstate ride ngan tuma kan thian hoin thian pali bawr velin mahse vanduai thlak takin pandemic a rawn thleng ta a, border zawng zawng an close a, engkim inpuahchahna kan kalpui vek tawh a, saddle bag thlengin kan lei tawh a, khang zawng zawng kha a fail ta vek ta chutah interstate a ride theih loh chuan phawngpui tal kal mai ang kan ti a, phawngpui pawh chu theih tawh a theih chuang ta lo ta a kan hri avang khan. A kha ni a, interstate kha kan ride thei ta miah lo ta hei, 20 20 atangin vawi hnih khat thlengin hri vangin kan la buai a, kan ride thei lo a ni. Interstate chu sawi loh, khua leh khua inkar pawh hi kan ride leh thei tawh lo chu a nih ber hi. Chuti khawp chuan kan buai a, kan plan ang zawng zawng kha a flop vek a, Tin, viewers te, subscriber ten chumi khua a rawn write rawh, chumi ah chuan rawn write rawh inti ang pawh hi kan ti hlei thei lo a ni, a chhan chu kan hri vang hi a ni a. Tin, chumi piah lampangah ka sawi fo thin a, YouTube hi keima hna a ni lo a, hna dang ka nei a, eizawnna dang ka nei a, ka dah pawimawh ber a ka eizawnna hi YouTube hi chu ka hman chang chang a ka tih thin a ni. Maw ka hman chang chang ka tih thin, ka hobby a ni. Chumi ni vang chuan ka hna hi tihbuai tir ka tum miah lo a. Ride dawn avanga chawlh lak hi ih chu kan la a mahse a flop a chumi hnuah chuan ka la leh miah lo a ni lak hi ka tum vak lo a ah engtikah maw chuan remchangah chuan hmun tlawh chak te hi chu ih kan pu ten phal chuan ka la kal tho ang a tih hi chu ka rilru chuan a awm a Maucha te pawh kan kal leh chak a Phuangpui te Beino maw Castle of Beino tih te pawh kan kan ka tlawh chak em em a khan te pawh a tlawhna hun chu ka la nei tho ang a umm chutiang chuanin ih 20 chu kan han hmang chho ta a ih hri karah chang changin kan ride a chang leh kan ride lo a khatiang khan chang leh umm lockdown karah khan awm leh khatiang khan ih tiang reng reng khan hun kha kan hmang chho ta a chuanin 21 a lo ni a 20 chhung bike kawl tura ka in ka inbiak rem tawh avangin 21 ah dah turin ka phei a. Mahse, lak an lo tum lem lo a, sawm February thla ah khanin Yamaha chuanin tuna MT ka kawl hi a thlawnin thlawn liau liauin min pe ta a ni. I lawm chu sawina nge eng nge a chhan ka hre lo a, min pe lawm thu sawina ah ngai mai ang aw. Min pe ta a, chahbi leh document zawng zawng te min hlan ta. Bike ia YouTube channel ka nei vanga ka hlawkna hmasa ber chu Ka hlawkna lian ber chu bike ka dawn kha a lo ni ta phawt ta a ni. Umm, bike ka dawng kha ka lawm em em a, ih February ni 20 khan ka dawng a, Yamaha in min pe a, thil thleng zen zen lo a ni a, ih Mizo ah chuan hmasa ber pawh ka ni maithei, min sawi theihna ni lovin ka bike thlawhna dawng tawp YouTube avanga pek tawp ang hi chu an vang viau maithei, ih an awm tawh maithei bawk a, ih. Yamaha ah chuan an la awm lo a ti a, Pu Robert-a khan Yamaha ang chuan an la awm lo ang a ti a. A eng pawh chu lo ni se a lawmawm hrim hrim. Tichuan 20 February ah min pe a, theihpa tawpin ka han ride chho tan dawn chauh tih ah third wave a lo thleng leh a, tiang hian hun kan hmang a ni mai a. Ih enge duh ang tak hianin ride emaw kan plan ang hian kan awm thei ta reng reng lo mai a, ih enge hri avangin chumi ni vang chuanin ride mang lo te khaw chhung mai mai te khatiang chi khan video hi tam ta em a, ka tum ber ka thingtlang hmun hrang hrang fan kual ka tum ber pawh hi ka ti lei thei ta lo a, hei hi min hriat thiam a ngai a ni. Chuan tun tum kan channel ih enge ih give away tun video give away hi 100k subscriber neih lamna zel a ni a, tun hnaiah tlem tlem eng eng emaw ho te te ka phak tawk ang viewers eh subscriber te tan give away te ka rawn ti thin a, tun tumah pawhin kan ti leng a, thil ho te a ni a, ka channel merchandise bawk AP Ralte tih merchandise bawk kha a ni leh ang a, vawiin hi ni 13 a ni a, September ni 13 a ni a, ni 14 zanah Sunday zanah Story ah ka rawn dang a dawngtu chu a dawngtu tur chu tun video a like hmuhnem ber a ni anga mahse like hmuhnem ber tih ah khan a like kha za a pelh ngei ngei ngai 100 plus a nih ngei ngei ngai 100 plus tling lo va comment zawng zawng 100 plus tling lo like a awm a nih chuan kha kha chuan tumah kan dawng dawn lo tihna 100 plus hrim hrim a nih kha chuan 100 plus ami ho a sang ber khan a dawng ang tihna aw ching ang chu maw chu chu kan give away tur a ni umm tichuan Ih sum chungchang kan sawi ang, sum hi kan kan ngai kan sawi nasa a, ih eng nge min zawt nasa bawk a, a video hial te pawh ka siam a, sum hi youtube ah hian a hlawk em, motor vlogging hi a hlawk em, ih tih ve tan a tha ang em, ih chhungkaw chawm nan a tha ang em tih kha tun tumah chuan kan sawi leh zawk a keimah zin kawng atang bawk experience atang bawkin ih sum lo lut ringawt avanga ih hlawkna tur ringawt vanga video channel Youtube channel hi siam ni la ti 2018 ka tan kum khan ka bansan tawh ang maw ti chu frank takin ka sawi duh. Mahse kei chuan sum emaw hming that emaw mi duhsak emaw khatiang ang chi ringawt beiseina nei miah lo siam chhan point thum chiang taka nei ka siam chhan in hre vek a, khami ka nih vang khanin sum lo lut kha ka care lem lo a ni. Chumi ni vang chuan ih Ka sum lo lut hi kan sawi eng a, Sani 12 atanga 18 atangin motor vlogging ka tan a, 12 18 hma lampang kha chu ho te te a ni a, engmah ih monetize tak tak pawn a la kal lo a, video kan tih tak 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 kha chu 12 chho bawr vel kha a ni a, chuta tanga vawiin thlenga ka account a an rawn thun hi dollar in sawi mai la 2814.99. 2814.99 2440.4 dollar a lo lut tawh a ni. In pun tir chuan nuaih hnih bawr vel ni mai thei ka hre lo chiah. Umm chutiang bawr vel chu a nia nga. Chutah chuan a hlawk in ti em? Mahse a hlawk a hlawk lo a ni. Mahse a piah lampang hian hlawkna tam tak ka dawng thung a ni. Pathian zarah maw? Pathian zarah a leh lampangah hlawkna tam tak ka dawng thung. Chuta Hlawkna langsar lian ber chu nuam ka tih berah ka zuang lut a, ka hobby nuam ka tih berah ka zuang lut a, ka enjoy em em a ni. Keimah ka hlim a ni maw? Kha kha a hlu. Ka ride apiangin hreawm chang awm mah se, hah chang aw nei mah ila, hlawmna in ka khat thin a ni. Hlimna min pe. Pathian sil siam, Pathian thil siam mawi tak tak kan ride pah kan han hmu te, sava hram ri te, ramhnuai reh deuh kan han thu a, tiffin ka han ei te, hetiang zawng zawng kha a nuam em em a ni. Rilru hahna hi a awm lo, kan hahdam veng veng kha kha a hlu, a hlu lutuk, khami hlu lutuk kha kei chuanin khami min pe theitu a nih vang khan ka ngai pawimawh zawk. Hetah dollar a lo lut tih vel ai kha chuan. Maw kha ka care vak lo phei chuan khami ni vang khan a hlu ka ti a, ka sawi ang khan a dollar lo lut ringawt i buaipui dawn chuan Mizo ah chuanin motor vlogging leh nghal ah phei chuan chance a awm lo tluk a ni. Mi talent nei tha lutuk emaw mi lar sa emaw Mi chung chuang kan nih si loh chuan thil harsa tak a ni kha ka a ti thei chuan awm mai thei. Motor vlog motor vlogger hrim hrim motor vlogging hrim hrim hi channel hi an en teh u deuh 1 million subscriber an leh hi an vang a nia an vang lutuk ringawt sap ah pawh an vang lutuk nuai ruk nuai sarih nuai riat chho bawr vel heng hi nih dan tlangpui a ni a lian ho pawh hi maw chutiang a nih vang chuan sum hmuhna a awm lo mahse nuam i tih a i enjoy nangma. Tuina zawng a nia i luh chilh kha a hlu ber lai chu a ni. Sum hmuhna tur anga i ngaia i ti nih chuan i GoPro i hralh leh vat ang chu chu ka sawi duh. I peih loh san vat ang. Nuam, nuam tih a ngai right nuam tih a ngai motor vlogger ni tur chuan chumi ni vang chuan i lo la ti tur kan awm pawh a ni maithei a, ti mek pawh kan awm a ni maithei a. Kha kha i enge in lo hriat atan ka duh a ni. I Ete ka sawi ang, kan enjoy theihna kha a hlu ber lai chu ni mai. Kha kha kan hmuh chuan a tawk keimah ah chuan aw kha kha kan sawi duh a. I ka sawi thiam lo ka tlai kha umm tawngkam hi ka thiam lo tawk a buaithlak. I hlimna min petu kan ride avanga hlimna min petu a nihna lai kha a ropuina lai khami kha min pek chuan kan duh tawk kan duh tawk mai tur a ni, duh tawk ila tawk mai. Mizo ah chuan nuai sawm pakhat bawr vel lek kan awm. Motor vlogging phei chu a duh bik en chi, mi zawng zawng en chi ni lo maw? Mi zawng zawng en chi la ni lo zui, a tui bik teh chuan an en, subscriber zawng zawng an la en lo zui khatiang bawr vel a nih vang khan sum hmuh nan chuan a tlak loh tih hi chiang takin motor vlogging content hi chu ka sawi duh a ni. Mahse ka sawi ang khan talent nei te leh emaw tawng dang hmanga A zau zawk, sap tawng emaw Hindi emaw ti theiin awm kha chuan ka chu viewers chu khitah a kal thei a, ih Mizo leh Mizo angah kha chuan thil harsa tak a ni. Sawi tak, sawi sawi lai rau rauin Mizo tawng, sap tawng te pawh ih kan phak ang tawkin kan han telh ve a tir lampangah a lai lak loh a, kum lai haw lah te anga te pawh nikum hnah te pawh. Sawiselna kan dawng nasa lutuk a ni, a mak ka tia, sawiselna ka han dawng ringawt eng nge lawmpui tha tih zawk aia sawiselna kan dawng nasa kha mak ka ti a. Mizo hi youtuber youtube en hi hawi zau vak lo hi kan tam kan sawi bawl bawl anga ka rilru awm a ni miau a hawi zau vak lo hi kan tam chiang takin ka hria a chhan chu ih tawng dang hmang reng reng hi ngate kan ngaih theih loh em em tawng dang kan thiam lo lutuk a a thiam ang chhunina an hmang hi chu lo lawmpui awm zawk tak youtube hi mizo chauhin kan en lo youtube ah hian nuai mi nuai sawn pakhat bawr vel mizo kan awm a mizoram bikah ti ila. Nuai engzat in nge en ang maw? YouTube hre lo hi tam tak kan la awm. A tam ber chu viewers tam kan duh a, kan thil kan kan thil tih information kan pek duh Mizo lo deuh te pawhin an lo hriatthiam theihna tura sap tawng kan thiam ang tawk intih thiam vang pawh ni loin kan thiam ang tawk inbuatsaih chung chunga zak chung chunga kan hman ang te khang ang chi te kha hnawk tul lo tihna kha tam thin em em a, na kha pawi ka ti a. Khawvel tukverh ah hian kan dak duh lo em mi tih kha ka zawhna cheu a ni. Mizo tawng chiah YouTube a hmang duh. Mizo kan nihna hi a bo dawn chuang lo. I mi pawi ka sawi ang tih ka hlau a tlai hi chu ka rilru a len em vangin kan sawi uar deuh a. Mizo takin sap tawng kan hmang thei, Mizo takin vai tawng kan hmang thei. Chu chuan mina mi tam zawkah Mizoram nitin dinhmun te, Mizoram thianghlim zia te, that zia te, nawm zia te, eng nge peaceful zia te an lo hre thei dawn ni. Chumi ti hret tura kan la han hman zeuh pawh hnawk kan tih chuan a buai thlak. Tun hnuaiah ramri a buai a, sap tawng kan thiam lo em em a, zep thu awm lo, kan minister kan ram hruaitu maw thlengin ih ka zep dawn lo kan hre vek. Khatah khan a pawi zia chu kan hria. Sap tawng thiam chuan English tawng te pawhin vlog pawp pawp rawh u. Hindi tawng thiam chuan Hindi tawng te pawhin vlog pawp pawp rawh u. Chu chuan in channel nasa takin a ti sang ang a, YouTube chu mi zawng zawng en a ni, vawiin i publish kha USA ah pawh en nghal thei, chumi ni vang chuanin tawng dang hi kan hmang hnem tur a ni, kei chu ka thiam chuang lo a, hmang dawn pawh ni ila ih tawng dang chungchangah khan tikhan kan peng kan peng zuai a nih chu, kha kha ih ih motor vlogger i nih chuan viewers tam tak i duh chuan tawng dang hmang rawh, tawng dang i hmang ang a, information i peng a tikhan vai emaw sap ho te pawn an lo en ang kha kha channel sanna tur chu a ni. Mizo leh Mizo angah chuan eizawnna tlak awm lo aw, motor vlogging ah ngat phei chuan fiamthu a tha maw? Chu chu kan sawi uar deuh a nih chu. Umm tichuan ka peng duah, rilru a awm ang te sawi ngai ve sia. Hemi channel ka neih ka zin kawngah hian min duhsaktu tam tak ka dawng a, Yamaha chu ka sawi fo kha khatiang khan ni a, chumi ah chuanin ih ka bike hi min chei sak tawp tu an awm bawk a, sky high sky high hi ka hrih ka sawi fo a, video pawh lang hun an ni hi min duhsak em em tu an ni a, sky high hi Englai pawha ih ka bike min chei sak tu engkim accessories zawng zawng min tum sak tu ni a sky high in fel em em a bikers house auto te ka lakah an fel em em bawk a lawmthu ka sawi a tin RRK bus hi lawmthu sawi loh theih loh ka bike balh apiangin a balh loh pawn kan lo sil ang che maw free engkim an contract tawp a ni ka bike sil hi chuan. Ih thil pek te min pe a, sum tam tak min pe a, khatiang khan min duhsak em em a ni. Ka thiante zawng zawng hi lawmthu ka hrilh duh, BB a ka member pui zawng zawng te lawmthu ka hrilh duh. Ih Raw Ramthar Auto Works fel lutuk Pu James a engkim a ka ka rawn maw ka thu rawn lakna a ni, a fel lutuk ka ka chungah a tha lutuk photo house nasi na ka sawi tuna ka gear zawng zawng ka gear han ti ila Thlalakna an hmanrua zawng zawng hi photo house vek a ni. Photo house hianin min duhsak em em bawk a, thil pek min pe nasa bawk a, photo house hi an fel em em a. Tin ka thianpa lal John Tea Mission Vengtlang hi loh theih lohin lawm tur ka hrilh duh a, hemi ka zin kawng ah hian pawimawh mi pawimawh pawi in pawimawh vek a, subscriber pawh in pawimawh vek a, a pawimawh ka hriat tlem sawi hmaih ka nei theuh ang maw kan sawi a ni a John Tea te pawh ka bike chhiat apiang a ka pan thin dealer ah te kan kal hman reng lo a. Mi aiin kan bike ka sawi ang khan mi aiin kan bike te a tlo lo a, sum sen te ngai hnem a, khangah khan man tlawm zawk te khatiang khan chang chuan free te ah pawisa pawh la lo ten khatiang khan min lo siam sak thin a, chuan te hi ka chungah hian a tha em em a ni. I motor vlogging chu taima ka ngai, taima lo tan chuan tui chilh a ngai maw, tui chilh loh chuan tih ngaihna a awm lo. Zingah dar thumah mi thawh hma ten kan tho a, Zanah lah ni se khawkar kawngah mi mut reh lai ten kan tlan a, khatiang chi reng reng a tih kha a ngai a, a hahthlak bik a ni. Heta thut hmun a thu a, channel siam a khatiang a tih kha chu a hahdam mai thei, mahse a thluak chu an hmang tho ang a. Mahse keini chu chhuah a ngai maw, tha sen a ngai, sum sen a ngai, sum sen a na khang zawng zawng kha inhuam a ngai a ni. Chumi ti tur chuan ih i tui chelh loh chuan, tui chilhna tak tak tel loh chuan eng nge, Subscriber an pung lo ang eh nangmah enge i hlawhtling lo ang tih kha ka sawi duh a, hei subscriber an nuai khat motor vlog motor vlogging ah chuan Mizo ah chuan ih a hmasa pawl chu ka ni ve ang ang em aw tiin ka rilru chuan ka ngaihtuah a, chumi a nih vang chuanin la ti thar tur te kan lo awm a nih chuan hei keini chu a chawhnu lampang kan lo pan tawh zawk ta ti tir pawh kan ni tawh lo deuh hlek a, ti chuvang chuan la ti tur la ti tir tur te eh la tih tum te kan awm a nih chuan khang kha inhlawkpui ka beisei a. Chu chu tun tumah hian kan sawi a, he ka zin kawng, YouTube ka zin kawng 2018 atanga 2021 thleng vawiin thlenga min kaihruaitu malsawmna tinrenga min vurtu ka ka ride zawng zawnga vawi khat mah chhiatna la tawk lo, tlan thei lo khawpa chhiatna la tawk lo maw, tlan thei lo khawpa chetsualna la tawk lo a min siamtu, min awmpuitu chu Pathian a ni a, Pathian hi ka chungah hian a tha em em, Pathian hian a lawmtu ka sawi a. Ka chhiat teuh ve ber chu Maucha kan kal a, ka ke hma elawi a khik kha ni mai a, kha pawh tube kan vuah a tha leh vek a, kha kha ka problem neih lian ber a ni a, bak fawi fawi khat mah problem hi ka la nei lo a ni. Chutiang khawpa min awmpuitu chu Pathian a ni tih hi ka hria, Pathian hian a lawmtu ka sawi a. Vawiin subscriber nuaih khat sanga 307 thlen theihna tur tana mi pawimawh ber te chu nangmahni subscriber te hi an ni a, nangmahni min subscribe avang te, min support avang te, Heng avanga vawiin hetiang thleng thei ka ni tih ka inhria a, ka lawm em em a, inchungah lawmthu vain ka hrilh leh cheu ni. Chuan kan hma lam hun kan hre lo a, hei pandemic hi eng thleng nge awm dawn kan hre lo a, ride pawh kan ride leh thei lo tiang hian hun kan hmang a ni a, mahse hun remchang a awm a nih phawt hi chuan nuam kan tih ber, weekend a ride chhuah hi nuam kan tih ber hi chu kan la ti zel tur a ngai la, ti zel turah pawh in ngai la, hriselna tha pawh Pathian in pe turah a ngai la, kar leh chhoah te enge Kan hman hun kan hre lo a, hei keini pawh home quarantine ni sarih ni riat bual vel kan ni tawh a, min chhuak thei tep dawn chu maw result tha kan neih chuan kan chhuak tur a ngai la, positive contact ber hi niminah a in test tawh a, result chhuak vat tur a ngai la, chumi a zawh chuan ka try leh vat tur a ngai la, tun tum ka sawi ah hian sawi hmaih tam tak ka nei thei a, tin he youtube ka zin kawngah hian insum zawh loh chang te, comment na tak tak kan dawn han chhan mai chang te, khang te pawh kan nei ve thin a khangah khan in rilru ka ti na anih chuan. Khawngaih takin min ngaidam ula tih kha tun chungah hian ka sawi duh bawk a ni e. Thiltu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu ka sawi a, ka inhmu leh vat dawn nia.